ole masain UK zo fate in khoma lote zong te kan le paiso Krista mingin chi bai ka bu ka cheu hevenia kan throi tu ten hun thatak mai min han pe ya kalom khop maya kha thu thatak tak te kan ngai tha to a no pang ten na train item te kan ngai tha buka kha rimot po kha du to ke la kan tan chuan lok thak don hlein ka ria kan ngai thak khan lockdown chungin kan du ang ten zalian tok lo mai la Pathian thua ro chun kan zalena kan zalen zok ma hun kan nga zok ma ni ti te lo langa lo hle in ka ria kan thungai thak te kan thu hriat te kha hretu mai ni lo zom tu kan nia kan nun pui thei phei chuan thamon na tur tam tak kan sot pui ngal tur tam tak omin ka ria lo hle ni tin kan throi tu te an puang to a hei tun kan lockdown chung hen har sat na to thei ania taksa thila te rilru thila te tharaulam thila te po taklo har sat na tok te om thei nia kan throi tu te ne na kan zirtir pi lama hei reven it sangkhum te pon oma ke ni te po kan oma ngamo Pathian thu bi ka har sat na nei te kan um poin min ti boi shelo ula kan du khup mai rem chang thatak ni tura te kan ngaia soyang khan kan dinhmun te chen lek lo awangin then khat tan chuan Pathian pol na hun thani kan han ti lai hian then khat tan chuanin khatiang zong kha ani lo ve pal thei tho maya kan thlen chin te kan dai chin ten an lo wangin chu ha po chuanin kan hroi tu te kan sil shelo atulin ka ria tin atning rong bol tu te kan om boka chung te po chu min ti boi shelo ula kan du khop mai ti kha kan soi ma sa ni evenia hianin hun re tak man lo kan tu manga Pathian thu kan ngai tu hota na kan thlan chu Thupui chuan damchhung ni chhiar dan tur min zirtir rang che ti Mosia tawngtaina ania Pathian thu mun ni mi kan chhiar ange samsum kuana kan chhiar zo hian FSC mitthla na pol le ka thon bunga Chang som panga tanga Chang som pasari kan chhiar leng Pathian thu ngai thlang u lalpa nang chu chuan zong chana kan nom nai ni thin tlang te pian ma a leilung le khovel idin ma po khan chatuana ta chatuan thleng poin nang chu Pathian ni nang chuan mihring hi boral na ikir tir thina mihring fa te u kir le ro u iti thin na ngai chuan kumsang khathini mineral ta anglek khani sia zan ven khat chung anglek bokani anni stui dia dangin ilen bo thina Chang khat muang chawan ni zinga chon hlo bet chor chuak ang annia zinga chuan lo duin a chor chuaka tlailama chuan a thlukin oma avuai thin ithin urna ti boralin kan oma ithin rimna ti manganin kan ombok sia kan kholo na te chu i hma ida a kan sol je pruk te chu i hme lenga ida ta a kan damchhung ni zong hi thin rimna aral thina kan damchhung kumte hi thawnthu angin kan ti top thin kan damchhung kumte chu kumsom sari ania chakna wangin kumsom riat poni the ni ma sela areina chu thorim na le lungai na mai ani aral thuaya ke ni po kan thok bo thin ani hi tuin nge i thinura thil ti thei zia ria nangma tri tur zia anga i thinrum chu ria le kan damchhung ni chhiar dan tur min zirtir rang che phenah thinlung kan nei pha hial na turin olalpa lokir leang che engtin nge thin urdon i chhilo chung thua chuan iril ru lam le tang che ozinga chuan ingil nei na in min titla yang che kan damchhung zong hian kan hlima kan lom theina turin nangin min ti hriom ni le thil thalo kan to kum chung hunang te khan min ti lo mang che in ha tho chui chhilo te hena lang sela ero puina chon fa te hena lang ro se tin lalpa kan Pathian moina chu kan chunga om ro se kan kut na tho hi kan chunga ti nget bukang che ani kan kut na tho hi ti ngetang che tuin nge thin urna thil ti thei zia hria nangma ti tur zia
anga ithin rim na chu hria le kan damchhung ni le chhiar dan tur min zirtir ang che phenah thinlung kan nei pha hial turin FSC bunga chang som panga tang khan lo nga thaleila chuti chuan mihring lote anga omlovin mihring te anga omzokin in omdana film khur ro nite hi that lo wangin rem chana te leize ro chu mi awang chuan adu sula lalpa du zo nge ni ti lo hrezok ro pathian thu kan siar kan zatan mal som ro se itong tryang olalpa kan pathian min mangai tu voinia hian ke ni u ke zo fa te nang ma biak na hun thatak mai min pe a mihringin mun khata khom theilo maila lalpa nang man kan hun thawa i tharawin min puya min chen chila min pola min hruai vai lom thu kan thil che voinia nang ma local te hi min ang lo tak tak te kan ni a kan tharau dun hun te kan hriat na le kan phenah te point chen lo tak tak te ania kan kumte a inzat lowa kan ngai tu dan point ang lowang ma ro chulal pa nang ma hne na tang hian kan mamo tak kan chutak don tur chu omti kan hria chu changa dong thei theu turin min tran pui la kan du ema he kan hun man toy te atang hian hlokna kan tharau nun ta na thil so te kan chhar chho the turin kan thinlung gong khar bin hun sakla nangma thu kan ngai tu chu kan ngai tu na la peng thei thil thol lakai ro chol min veng thawang che chung chu kanal paiso krista min kan di le amen kan soyang khan voinia kan thu soi tur hi Thupui chuan damchhung ni chhiar dan min zirtir ang che tia Mosia soyang khan kan da ve muk maya he thu hi thular takania abikin kumhlui kumthar tianga te pe chuanin chung ku te ko hluna te pokan chhiar thin ani ome samsung ku nei kan en chuanin Pathian mi Mosia tawngtaina ti kan hmuwa han chiarila samsung kuwa phenah hian Mosia experience anunina dai hriat thawnthu kan mitthla thei ome Israel fate ram tiam pana hruai chu dan te thalera kumsom li lai an wa vai dan te Pathian an rin lo le an helsan thina wanga ram tiam thleng zo lova mitam takan thi dan te hi a phena thil ni in alanga Mosia hian in he tawngtaina a soidon hian in ama experience a reflect ani ti taila a chiang ome engemaw tharau taka tawngtaina le ti ain amal anuna tanga thil ji angai tu a Pathian hena tawngtaina ni ti kan thri theianga chu anunina ton hriat atanga zirtur a soide chu keini ring tu ten kan chatuan hmun van ram kan panlai kan zirtur kan lesson ani ve bok awangin voinia hianin kan soidon ani kha kan hruai tu te kan sharing na hun mang tu te le midang te pun soi to a tun lai kan hun ton hianin kan du anga theilovin min siam ani kan ti rualin adong song tu dinhmun zirin he huni hlo takin man theni ti po thil chiang tak ni in alanga khang de khan soi to chu ke po voinia ka thu soi tum tlang pui chu ani mai hei samsom kuwa hianin chatuana Pathian eternal god kan ti le rei lote atana lo ve mihring mortal human beings in anlo na khaikhin na kan ti don nge ni kan dinhmun in anlo na Mosia hianin aron tar langani lalpa nang chu chuan zong china kan nom nai ni thin antia lalpa nang chu chuan zong china kan omna in ni thin hetlaya kan omna hanti hi omna hmun satlia nilovin kan in himna hmun tingen yang place of refuge shelter aniang chu mi soina chu ni engamonia kan voma eng po kan tok ti lampang nilovin har satna kan to a kan himna tura kan plan lu na hmun soina ani antia Israel fade chan chin kha han ngai to taila phena a thawnthu kha Israel fade chu an thla tu Abraham atangin kan hriat angin Pathian in Abraham kha ur khuwa atangin a ko chuaka ram kala entir tur chelama kalro atia khatha tang khan Abraham chu mi khual
kho mun nget nei lo ani ta ni bible na sei danin anwa kanwa ka tha te pun wa kanwa ka beram ve an ni a an ti ber chu khoi huna nge hnim hring kan beram te ei tur mang o ti zongin anwa kual ani voini kan sei dan chu nomads kan tiang chi te po an niang chu ka tiang khan nomadic lives nein Israel tha tu te patriek kan ti ho kha an oma ti chuanin Jacob huna chuanin tram kanan rama lo ta ta chuan tram atla ka wangin Josepha ai gupta rama governor lo ni ve boka ti mai te ang ngani food minister ani zo kem ka hrechi lo khati anga ho tu ni boka wang khanin kanan rama tram tu ra thi ai chon ti in ai gupta raman pe ma ai gupta rama khanin anin thlapung ta wak maya ta chun faro na ngai poimo a angai mo a e ti chuna thadon lo ve ti du da ta a ti chuanin ram nei lo wak vai te khan ai gupta ram kha an ramani lo zia an lo heta ti chon pathian an awang shi omna tangin pathian in kanan ram lampanin a hruai chuk ani ti kan ri a khata tang khan han ngai tu taila Israel ho te history tang khan lalpa nang chu chuan zong china kan om nai ni thin ti khalo chiang te me me ni Abraham atangin an thla tu te zel lo hum him tu an thla tu te an rina an lo tluk lo an lo man thin an mang an hun an ma ni tran pui tu pathian ani zia kha hetla hianin ati chiang khop maya chu pathian chu chatuana om tur khovel siam ma po om to tlang te din ma po om to pathian belh tlak pathian rin tlak ani zia an soi te te ya chu ta chon mihring dinhmuna Mosia hi alut ta ni Chang thumna chuan nang chun mihring hi boral nai zirtir thina mihring fa te u kir le ro ui ti thin ati pathian in mihring a siam te chu bo chiat na wangin a hrem ti kan hmu genesis bung thuma khanin leia kir le ma lo chuan I hmai thantui luang zoi in choi e yang leia tanga lak chhuwa inisia vaivut inia vaivut ai kir le turani ti kha genesis bung thum chang som pokwa kan hmuwa chu mi zong chan vo ani tur zia Mosia na ron soi nun leu ber mai tlai hianin nang chuan mihring hi boral na ikir tir thina mihring fa te u kir le ro u iti thin ethinur na ti boralin kan oma ethin rim na ti mang anin kan om bok sia kan damchhung ni zong hi thin rim na aral thina kha genesis bung thum thu zel kha phenah chun om ni na ngai theini pathian chuanin mihringte hne na leaf siam inia vaivuta siam inia vaivuta ve ikir le turani atiang tho khanin an chan vo hi chu tho chu an chan vo lo ni ti he kan hmuwa kan damchhung kum te chu kum som sari ni a chakna vai kum som hriat po ni thei ni ma sela reina chu thorim na le lung ngai na mai ani aral thuaya ke ni po kan thlok bo thi ani hi pathian in adama shem nan leia kir le ma lo chuan I hmai thantui luang zoi in choi enga leia tanga lak chhuwa inis a vaivut inia vaivut ai kir le turani ati kha an chan vo alani ve ze ani ti Mosia hian chiang takin asoyani ti chuanin chang thum chang soma khan mihring chan vo chu thi na chu ni thu te mihring dam chung rei lo zia an soya ti chuan chang som pakhat na zona alo piang ta a hnuaia kun mihring te hian pathian hremna le thinu na tur renga kan dam chung kan hman lo na turin engtin nge pathian du zong kan nun theiang ti kha zo Mosia zona ani tuin nge thinu na thil ti thei zia hria nangma tri tur zi anga e thin rin chu hria le kan dam chung ne chhiar dan tur min zirtir rang che phenah thinlung kan nei pha hian na turin engtin nge pathian ti na chang kan lo hria tang kan dam chung hun rei lote pathian thin urna le hre omna torna na hmang ral lova engtin nge omzinei te ka pathian in kan hun toy te min te kan hmanang ti kha Mosia zona ani a chumi kan hriat he tur chuan kan dam chung ni chhiar dan tur min zirtir rang che atiani kan dan chung ni te chhiar dan tur min zirtir la kan lo fing sat don ya ti na nia ti chuanin
apoi mo ta ber chu engtin nge damchhung ni chu kan chhiarang engtia chhiar tur nge ti khani merani hei thil zirtir hianin tam tak chu fa te nei to te kan nia kan hre takin karinga thil zirtir chuanin kan taksa hriat na kan sensis si kan hmana poi mo khup mai ni antina turin nau se na lo pianga eng ma hre lovin ti mayang eng vak thiam nei lovin khovela zirtir nein alo piang chuak ani de ber maya ti chuanin amitin nu le pa te hmui phun te ama enkol tu hmui phun te uluk takin ena anti dana zirve a abengin mi tong dan ngai tha a chuang chun ti rik ve atuma chutiang chuanin aka in thil asoi china adu zong te asoi china tin thil eina na kutte manga ti khanin atak sa hriat na mangin thil azir thina khang zong kha thil zirna na kan tran kop tir thiam chuanin kan nun kan survive na tura thil poimo kan zira kan hriat ina ania amaro chu mihringin kan taksa hriat na kan hriat hi thil om zinei taka hriat thiam na understanding min petu chu ni lo ni tiro chu chiang ani hei kan mi da kan hmu ngei te kan dinga kan hriat ngei te hi a om zia hreloin om thei khop mai ni ipakhat chu ain an tiran tialom doctor hna amita thalova doctor khanin tarmit vuangai do ni hi ngor eng angei power mil kan zong do ni atia ti chuanin hei doctor tar angeni in antir chin chung kan hrevekin karinga chhiar tur kan ma chat alom ta te khan min han chhiar tir ta ate ber rangi min chhiar tira kan chhiar theilo chuan alien deu khatiang khan doctor khan in khain antir tu hena kha ti ni hoi berin chhiar te le te ber hi mu the mi chhiar the mati theilo ani chuan a chung line so anteng kok le hi chhiar theilo a alien deu khan kok le a fia deu kuk to kha hi chhiar theilo avomak ve imi da vat siom ve ni la chung berin chhiar te hei chhiar them ti chung ber to lian ro to na sani chhiar theilo ti doctor kha mong khop imi da vat siom ve nge mo om je le ti khadam lo khan ka pujik le chhiar ka thiam lo ani ati amit chuan hmuwa a hriat na a sense ka chuanin enge ni chu a hriama se a om zia kha thilin zia khan enge entir ti kha a hre thiam lova amit chuan huma se la thil in ziakina ako omzia an nei tir kha a chhiar thiam miau lo wangin atan chuan omze nei lo angni amita thalo ti na poni lo hei thil kan hma chuak kan mit nge na mu hi a omzia kan lo hravek lo khup mai lo nia ziak le chhiar thiam le kha thiam te po lo ni taila chu chuanin thil kan hmu pe hi omzia min hriat tir lo top mai lo ni ei ve kha chu KTP ten mi ina pathianit tlai tong trai khom kan nei thina chu tianga hun kan man na chuanin mi ho sa deuh mai mizoram a chuanin ting kan soyang milang sar sarkar million kan ti ina hun kan manga an in chung kha nuam phop me kha hun lai ke ni mu ve pha ka chuan chung in chung ro pui takani a chung an set dan te a engkim mei a bung ruan man an furniture hrim te an chei dan hrim to kha chang ka nga kan seilen ve na tin chu in thlau takani khatiang in kha nia chu wang chon han lu hrim to kha in kha mu nom thama an sitting room kan program man na te pe chu abang kha tu na chon kan ching to big lo ai zolom bo kha hun lai chon tik an tiang si pe un nei kha nia a moi khop maya han hoi reng kha an in kha an ulu kan ti moi ni kan hmu ngai lo po ni se la kan hmu khan moi kan ti hna ringot mai ni maro chu kha ila khan thil mak deu mai hmu kan ya an sitting room a khan lang sar lai tak me khanin mei chi pakhat thalakhin tara thalak an en mei chuanin model ani lo ti hriat khop mai ni nar lian ve deuh set hi nia kalo ngai dan chuanin khatiang in moi taka te chuan miliam tar duwa thalak ten tar du ni chuanin model thalak te mo moi deuh tak khatar se ain mein ka ringa an in nen khan tin ani lo pon engemo thiam deuh le kan zia te khatar se lain mein ka ring alang sar lai taka mei che mel thawak lo khan tar bok se ka en thina a om zia hriat
cái tu mà cái sẽ lấy thì đâu anh in này nó về mẹ lâu về ô anh mi làm tar chứ ai mới thật tar tu rồi cũng sẽ lâu này lẽ cái tia mặc cái thì không mẹ to ba cho nên mặc cái thì ngang mẹ nghe này gì cái bulan mi cái zot ta luôn hey anh in chơi đó như vậy mặc về mình sân mi làm tar so lo sa tar do này nghe mẹ thật thì vaccine đó so anh đi làm được cái sự tar cái tia anh ấy nói anh phân được thla cái gì so thì ta anh phân được thla khá lâu ni sát liam ấy lo anh phân được fel em thla alo nia mà lúc in phaya ama po officer rian tak an nu le patin bukin ma se van do tlak tak main phaya motor accident a athia an ngai em mai thala khalo nia khami ka hriat ma ka chun thala ka kan en thina an in ne khain me lo ka ti ni ma se khami thalak zia kan hriat nu ka chuanin ka mit ngai bukin ke na ma se kha thalak ka mu dan kha dang tatlap mai ni nu le pa mitin kan thir saka mangai tu mitin kan thir saka anin chung moi ka ti em ai kha nu le pa mi ta chon kha thalak pakhat ngal ka ti vak lo kha alo moi hle meidon ni ti kha ka hriat chhuak pha chu kan mit chuan kan hmuah thil hi ma se kan hmuah a zia kan hriat nga lo hi lo tam khup mai ni min hril fia zia min hriat ti lo chuan thil hi kan hmuah zia kan hriam mo kan ti hi kan lo hretok lo wa kan hriat thiam dan atangin kan te a ho zia nei lo te kan ti a amaro chu a zia min han hril fia chuanin thalak tlom tak moi po ka ti lo kha thalak hlu tak mai ni ti ka hriat chhuak thei pha ta ni chu tiang deuh chuanin kan damchhung ni hi mihring hriat da satlia hriat da chhiar hi om ve calendar po kan ena kan chhiar thiam tak ang kumin sang ni som ni ti kan thei tanga voin ni po march april ni som pakwa ni som ni ani o ni som pakwa april ni som pakwa ni ti khan calendar enila kan thei ve kang amaro chu khami piana khanin kan hun man me kan hun ton me ki a hriat thiam lo thei tlat mai ni chu Mosia hi da chiang khop maya chu wang chuan Pathian hian a zia he damchhung zia hi min zirtir te min hriatir te tin adil ta ni hetlaya Mosia tongkam kan damchhung ni te chiar dan tur min zirtirang che ti hi kan bible le lin ma sa hianin a zia hi phok chuak zo lo de ti theya kan damchhung ni chu eng tia chiar tur nge ni eng tin nge chiar dan chu min zirtiranga chu chiar thiam tai la enge kan hria tang ti kha zo nom theya kan bible le lin thara khan chiang de umina soi kan damchhung ni toy zia min hriat tir la kan lo fing sop don ya chu mi zia chu kan damchhung ni hi limit nei ani unlimited ani lo ani rei lo te top le mei tur ani Pathian chatuan mi ne na kan damchhung hun kan khaikhin pe chon mihring damchhung hi chu mit khap kar chaw ni rei lo lu tu chu mihring hian kan hre fia lo thina chu wang chuan in I thin urna thil ti thei zia pe kan hre lo ni hi chu wang chuan kan damchhung ni rei lo zia hi min hriat tir la kan lo fing sot don nia atina ani apoi mo khopin ka hre mihring te hian kan damchhung ni rei lo zia kan ngai tu thadu lo khopin ka hre a chatuana dam turang main thil kan du zong kan la khola kan du kan nei theya chunga wang te po chuan thi kan ngai tu ngai lo wa enge ka tiang enge ti la nuam ang ti ringot mai khan hunam man the kho maya amaro chu voine kan hun to na chuanin engkim hian limit nei zia te alo chiang te em mai ni hei entira pakhathan pe taila ni kum tu nang hunanga te chuanin tu ma hianin toilet roll te hi chu ti te wa ka kan ngai hlut ka ring lo wa kan du hun kan lei thei kha nia ha kan vakal phot chuan lo om tura kan ngaya chu ti te wakin kan ngai tuna chuanin mun sang a stock tam thei ni kha kan du a limit ne ni ti kan hriat wang ani chu tiang deuh lek chon kan damchhung ni po hi limit ne ni ti hi ngai tu lo man ol khop maya amaro chu Pathian thuina lo seilok bek vaivut kan nia vaivuta kan kir le don kan damchhung ni hi limit nei ni chu wang chuan chu Pathian tri na nen Pathian du zong ti na na kan man hi apoi mo ni chu Mosia hriat chu Mosia na asoi zia chu ani ta ni
nang le ke hi he kho vela kan damchhung hi kumsom sari poni theya kumsom riat po lo ni sela Pathian du zong kan man lo chuan ato pa chuan she om na le har sat na topic na mai mai ni chu wang chon he hun rei lo te kan nei hi Pathianin min petu hianin min pek chan angin le min siam chan ang hian mangila adu zong ti nan mangila Pathian chu chatuana belh tlak engtin khun lai po kanin him na tur hmun ani awangin adu dan ngai tu chungin kan hun himangila ti chon damchhung ni chhiar thiam kan lun mei don alo nia asanga mihring lekha thiam ni po ngai lo Pathian tri na nen kan hun kan man chuan kan hun kan mang tikanga kan mang thadon alo ni tina han kan throi tu te dan soi to a perspective kha poi mo ta ni chu engtin nge kan manang kan hun hian limit nei ni tuna kan ani na taka chon tuna lockdown kan han ti te kan zalian viawa du ina chonin thil dang ti na hun ne kain ngai na kin loka chon he poi ni lo lenga nge har sa jog nge min tlak buk dot kan thilo wa kha thim zong ngot kan soina ni lo wa kan hun hi om zene kan man chuan Mosia chuan in mihring she om na zong mihring nunina har sat na to thin kha a thira tutang chuan lesson tha a mu chuak ani chu tiang bok chuan in ke ni pon tuna kan hun har sa kan khir kir mek la hianin zirtir tha kan zir chuangai khop mai ni lalpa nang chu chuan zong china kan omna ini thin ke ni mihringte ro hi chu rei lote a boral tur kan ni chu wang chuan nang chatuan mi kumkhua tur Pathian le ke ni mihring rei lote dam tur te hi kanin anglo em mai si a kan himna kan mamo tak chu idu zong hriat idu zong anun hi lo ni e chu tiang tur chuan fin na min pela he khovel kan damchhung ni hi rei don lo ni kan khwal zin na chau ani ti min hriat tir la kan hun nei the idu zong ti na mang thei turin min tlan puyang che ati na tluk alo ni ta ni chu veini hen ke ni tan po kan tong trai na tur nin ka ria kan malam hun soi thiam har me mani khanin article pakhat ka chiara the only certainty is uncertainty tu na thil chiang om chun chu kan malam hun a chiang lo ni ti na de berang chu eng ma chiang lo ti kha chu huai takin kan soi theng a ba chu soi haroni kha nual nan man the ni a ril ha nan po man the chu ti rual chuan dang lam ve ngai lo Pathian belh na kan man chuan ato kan mai chu Pathian thuina min ko mu atum ani isina khan kan chhiar to a pol la chuanin a le kha than loma khanin a soi kha nite chu a that lo awangin rem chan na leize ro u chu mi wang chuan a du su la lalpa du zo nge ni ti lo khre zo ro u ati he huna hian he hun har satakara hian lalpa du zo nge ni kan damchhung ni toite hi ang tia mang turin nge Pathian min du kan nun hi enge muni om zia ni tak le sum le pai te khovel hausak na le ro puina kan na tur le chumi che khol tura kan man hlel na hun tur ngot chu ni em nge Pathian du zong ti tura kan in pek thar na hun tur ti kha kan ngai to hun khop mai ni he uk zo fa te kan van ning ka ria kan phak ng to gen kan na mun thaw Pathian kan ngai saka Pathian pol kan tum thina he veini te po than hem ngai takin kan in khoma alo om hleng ka he kan chun zom zel tur po ni a tin chumi atang chon midang kan po luang chuak tura kan in buat sei a hudin ka ria kan vela hianin damchhung ni chhiar thiam lo ve tak damchhung ni Pathian in min pe ka ni ti po ngai to lo le Pathian engatan ma ngai to lo te Pathian soidon chuanin ngai dan a tlak soi min ngai mei ten omani heng ho hian tu na hian be sei turan zunga be sei na turin malam hun ang thlir thina an thlir thiam si lo ani kan mit hi fia thavia win thil mu thei po ni se tu na hianin enga thim vek chuanin kan mit hianin omzia lo nei lo to mai mizo chon ai mit thon kan ti mit nei lo ang soina deu berang chu a thim miao chuanin kan mit khanin engma muna tlak chu lo athim wang ania chu wang chuan thil mutur chuan mitthla rewat kha ma atok lowa eng angai ni chu tiang bok chuan kan vela hianin Pathian engina achun en ngai tam takan om ke ni nun ngei po hi Pathian engina achun en lo chuanin kan mit hian kan hmu mo ti maila thil om zia kan khadon lo ni chu wang chuanin voinia Mosia tawngtaina hi kan zawa atana kan tawngtaina lo ni se
adu me mani Mosia chuanin kan damchhung ni te chhiar dan tur min zirtir rang che kan damchhung ni toy zia min hriat tir la ti chuanin he hun limit rei lote ta na kan lo nei ve he kho ve la kan lo piana kan lo man ve tur kan hun hi that takin om zinei takin kan mang thei don nia ati chu tianga ke ni pona kan damchhung ni rei lote hi pathian du zong ti na kan mana lalpa tri ane na kan hun kan man zel the turin kan thu soide pathian kan zatan mal som se amen